Hmeichhe naupang pakhat chu a khuma a mutthilh lai ngei mai chuan hmelhriat loh misual pakhat hian ru chhuakin Elizabeth-i kum sawmpali mi lek chuan room lehlamah a nu leh pa te chu mu mah sela an tanpuina dilin a au chhuak ngam lo. Chu pa chuan Elizabeth-i chu voin a au chhuah veih chuan a chhungte chu thah vekah voin Tichuan, Elizabeth-i chuan a thu chu awiin a rual chuan a kal ta. Chu hmeichhe naupang chuan a hring nun tawh maw tur a maw tiin, mahsela a bul tanna chauh a lo ni si. Chu misual pa chuan a thil tihsual lian tak chu a la hrethiam dawn chauh a ni. Kum 2002 June ni nga ah chuan chu misual Elizabeth-i te room a a va luh tum chuan an room ah chuan hmeichhe naupang pahnih hi lo awmin, Kum ka mi lek Mary Catherine-i chuan a u misual ina an ru bo lai chu a lo hmu reng mai. Vanneih thlak takin room chu a lo thim avang chuan chu misual pa chuan a lo hmu lo hlauh. Catherine-i chuan chu pa chu blanket kar atang chuan a han en thin mahse room chu a thim em avang chuan a hmu thei lo va. Nimahsela, chu pa aw chu a hriat hnu a ang a ti hle. Chutia Catherine-in a aw hriat hnu a nih thu a han sawi takah chuan an chhungkaw hmelhriat hnai vai tak a ni thei ang em tih chu zawhna awm thei a ni ta. A tukah chuan Salt Lake City-a mipui hote chuan Elizabeth-i zawn hna chu an thawk ngup ngup mai. Nimahsela, Elizabeth-i chu a ru bo tupa chuan ramhnuai hmun hla taka a bukah chuan a lo hruai daih tawh si. Chu pa chuan Elizabeth-i chu a nupui pahnihna a nih tur thu chu hrilhin, Chumi ni tang chuan Elizabeth-i chungah chuan a duh duh dan chuan a khawsa chho tan ta. Chu Elizabeth-i chunga a thil tih pawh chu a nupui hmasa Wandai pawh chuan thlawpin an pahnih chuan sakhaw rin dan maksak deuh neiin an pa chu thlan bik ang chuan an ngai. Elizabeth-i chuan dam khawchhuk tur chuan an thu chu a awi ngai tih chu hriain nimahsela, Beidawn mai chu a tum bik lo. Hun rei lo te chhungin Elizabeth-i chuan chu mite nupa rinna chu a hlawh chhuak reng a. Khaw chhungah te chuan kalpui thinin a chang phei chuan party naah te pawh chuan an hruai hial thin. Chutih lai chuan Utah ram pumpui maiah chuan Elizabeth-i bo thu chu rawn darh chhuakin TV leh news channel ah te chuan a thlalak te chu an tar chuai chuai a. Nimahsela, Elizabeth-i chu a ribotute chuan tumah ina an hriat theih loh tur chuan a hmai chu puanin an tuamtir tlat thin. Chutiang chuan inthuamtir thin mahsela, nikhat chu Elizabeth-i chuan tlanchhuahna hun remchang chu hmuhin, a ribotute nupa chuan vantlang lehkhabu chhiarna hmuna an kalpui lai chuan Detective pakhat hian lo hmuhin a rinhlelh deuh avang chuan Elizabeth-i chu a hmai khuhna hlim tur chuan a lo ti a. A ru bo tupa chuan rang takin a fanu nih thu leh a hmai khuhna chu sakhaw thil a nih vanga a hlim theih loh thu chu lo hrilhin. Chutih laia Elizabeth-i hlau leh che ngam lo chu Wanda-i chuan a malpuiah chuan na tak chuan a lo hmer sak a. A tawng chhuah veih chuan a chhungte lakah an ṭun ang tih hlauhin tichuan detective pawh chuan a kalsan ta. Chu mi hnu chuan an pathum chuan Florida lamah kalin chu hmunah chuan a rubo tupa chuan nupui dang zawn leh chu tumin chu pa ngaihdan at thlak tak maiah chuan hmeichhe pasarih lai chu zawn hmuh chu a la ngai. Thla tam tak a ral hnu pawh chuan Elizabeth-i chuan a chhungte a ngaihna chu la reh thei lovin a bik takin a nau chu a ngai hle a. Haw leh ngei tum chuan tlan chhuah dan tur chu a ruahman tan. October thla 2002 chu chuangkaiin Lehlama Elizabeth-i chhungte chuan thil mak leh ropui lawmawm tak mai chu an dawng ta. Elizabeth-i nau Catherine-i chuan kha zana a u rubotu aw kha tunge a nih a hre ta. Chu pa chu Emmanuel-a intih niin Elizabeth-i te unau chuan vawi khat chiah la hmu mah se, a nau Catherine-i chuan a lo la theihnghilh lo. Emmanuel-a chu kut dawh niin Elizabeth-i bo hma lawk thla a. Stuart chhungkua chuan darkar bithliah neia an inchung siam tura an rawih chu niin. A tirah chuan police lam chuan Catherine-i thusawi chu an awi chiah lo, a chhan chu naupang te mai a la ni si a. Nimahsela, Emmanuel-a thlalak chu pho chhuah tho niin, chu an pho chhuah thlalak tak chu Emmanuel-a chhungte chuan lo hmuhin, chutah chiah chuan hnuchhuitute chuan a hming dik tak chu an hre ta. Emmanuel-a ni lovin a hming dik tak chu Brian Mitchell lo ni. Chutih lai mekin Brian, Wanda leh Elizabeth-i te chuan Utah lam chu an lo pan ve leh mek bawk. Engati nge hman an tawh teuhna hmunah chuan an lo kir leh inti mai thei. Nimahsela, Elizabeth-i thluak fin ver vek vang vek chu niin, Elizabeth-i chuan chu mite nupa rindan maksak tak mai chu hmang tangkaiin Brian-a hnenah chuan Pathianin a biak thu leh Pathian chuan an vai chuan Salt Lake City-a kir tura a duh thu leh chutah chuan Brian-a pawh chuan a nupui zan chu a hmuh tur thu chu hrilhin nimahsela chu chu Elizabeth-i ruahman lawkna vek niin March ni 13, 2003 chawhnu lam dar khatah chuan khawtual mite chuan rinhlelh awm deuh mi pakhat leh a zuitu hmeichhe pahnihte chu lo hmuhin. Elizabeth-i rubotute hmel nen chuan a inang riau a hriain an ringhlel ta rum rum a. Khawtual chanchinah lah chuan Brian Mitchell-a thlalak chu an tar chuai chuai reng si. An rinhlelh awm em avang chuan police lam te pawh chu rawn lang vatin tichuan Brian leh Wanda te chu Elizabeth-i hmuh lai ngei chuan an man ta. Hnuchhuituten Elizabeth-i an han pan chuan Elizabeth-i chu a hlauhthawn em avang chuan engmah a sawi thei lo chuan a lo ngawi reng a. Officer pakhat chuan Elizabeth-i i nih chuan I chhungten an ngai tawh hle che a, an hmangaih em em thu leh a lakah an lo la beidawn ngai reng reng loh thu hrilhin i haw chak lo em ni tia a han zawh chuan Elizabeth-i chu a mangram atanga rawn harh chhuakin Elizabeth Smart a nih ngei thu chu a sawi chhuak thei ta. Elizabeth-i chu tichuan a chhungte bulah chuan a let leh thei ta. A ru botute nupa ve thung kha chu dan ang taka hremna pek niin Brian Mitchell-a chu dam chhung tang tur a ti a ni.